Awle thlirtute chibai leh vek kul e. Vawiin hi April ni 20, kum 2025 Pathian ni a ni a. Tun tumah hian vawiin lama chhiatna rapthlak tak India rama thleng chungchang hi report kan tarlang dawn ang a. India ram Jammu and Kashmir state ah chuan Tui lian rapthlak tak a thlen avang leh leimin rapthlak tak thlengte avangin nunna chan an awm a, tin chu bakah helai huam chhunga cheng mi tam takte chu an awmna hmun atanga sawn chhuah an ni bawk. Jammu and Kashmir ram banah thlipui leh ruahpui na tak a thawh thut avangin hei hian leimin rapthlak tak bakah tui lian nasa tak a thlen a, mi pathum laiin nunna an chan a ni. ये सूरत हाल इस time बराह रास्त आप रामबन से। He chhiatna rapthlak tak thleng avang hian mi sang tam tak chu an chenna huam chhung atang hian sawn chhuah an nih thu tarlan a ni. Tual chhung thuneituten an tarlan danin ruahpui nasa tak hi tukin zing dar khat leh chanve khan helai huam chhungah hian a thawk tih an sawi a. Ruah sur hian tawp zai a rel lo vangin hei hianin buaina nasa tak a thlen a. Chuvangin Met Department lam pawhin tual chhung mite hnenah hian inralrinna thu an ti chhuak hial a ni. Rambana Sarik Bakna khua chu He thlipuina tak leh ruahpuina tak hian a nuai a, thuneitute chuan theihtawp chhuahin rescue operation chu an kalpui hnuah mi za chu chhanchhuah an nih thu tarlan a ni. Uluk takin thil thlen dan chu an vil reng thu thuneitute chuan an tarlang a, a theih ang angin chhanchhuah hna leh tanpuina te chu pek an nih tur thu Chief Minister Omar Abdullah chuan a sawi a ni. भाई auto देखो पूरा दब चुका है flood और landslide की वजह से कुल्लू में जो हुआ है और गाड़ी तो दिख ही नहीं रही और ये ऑल्टो है लॉर्ड ऑल्टो तो दब चुकी है भाई ऐसे हाँ लॉर्ड ऑल्टो की ये बच चुकी है थोड़ा सा बस इसका बोनट वगैरह ये भी अंदर घुस चुका है पर ये वाली तो भाई तबाही हो गई है। Ni hnih liam ta khan ruahpui leh thlipui kaihhnawih thilah mi panga lai chu An thi tawh bawk a, chung zingah chuan nu pakhat chu trek-in a den avangin a thi a. He nu hi Arnas area, Reasi district-ah a awm a ni. Tuilian rapthlak tak a thlen avang hian Dharam Kun village-ah chuan in 40 lai chu rauhsan a nih thu tarlan a ni. Tuna chhiatna rapthlak tak thlenna hmun Ramban huam chhungah hian Ruah nasa taka sur bakah hian rial a tla leh nasa bawk a, hei hian leimin rapthlak tak hmun eng emaw zata a siam bawk a, zankhuaiin thli a tleh bawk tih tarlan a ni. National highway hai. एक गाड़ी ये देखो पूरी डूब गई है। He chhiatna thleng vang hian National Highway chu dan pin a ni bawk a, tin he chhiatna vang tho hian mi pathumin hliam an tuar a. Chena in tam tak chhungkaw tam takin an chan bawk tih Union Minister Jitendra Singh chuan Twitter lamah a post bawk a ni. Jammu leh Srinagar inkar National Highway chu leimin tam tak a thlen nasat avangin tuna tan rih chuan khar a ni hrih tih media lamin an report bawk. Deputy Commissioner Bashir Ul Haq Chowdhury chuan News agency a hrilh danin NI rescue operation chu a rang thei ang bera kalpui nghal a nih tur thu a tarlang a ni. Hetianga ruah nasa taka sur avang leh thlipui a thaw avang hian National Highway hmun engemaw zatah chuan kawngpui hi dan pin a ni a. Rambanah hian chenna in leh hotel tam tak chu heng thlipui leh ruahpui thawk hian a ti chhe bawk a ni. Bagana village-a in pahnih chu leiminin a hnawl a, hetah hian mi pathum chuan nunna an chan phah nghe nghe. Mi zahnih atanga mi zahnih sawmnga in chu tihchhiat a ni bawk a. Rescue operation chhanchhuah hna chu hmanhmawh takin kalpui nghal a ni. NDRF team te chuan hmanhmawh takin he chhanchhuah hna thawk tur hian helai huam chhung hi an pan nghal vat a, local team te bakah hmun hran hran a mi te pawh helaiah hian rang takin an kal nghal a ni. Zin vei vak thin te chu tunah hian zin lo turin thu chhuah an siam a, a chhan chu ruah sur hi a nasat em vang a ni. Mi tam tak chu kilometre zanhnih sawmnga highway ah hian an tang mek tih hriat a ni a, chuvangin anni pawh hi hmun him zawkah tunah hian sawn mek an ni a. Tin, Pantiyel bul lawka kawngpui pawh A min tih tarlan a ni a, kawngpui chu a bal hlawk a ni awm e. Indian Meteorological Department, IMD, in inrinni nimin lama thuchhuah an siam dan chuan Jammu and Kashmir ah hian April ni 18 atanga ni 20 inkarah ruah nasa takin a sur dawn tih an tarlang a. Hei hianin chhiatna te pawh a thlen mai thei tiin an tarlang zui bawk a ni. National Conference na Chief Farooq Abdullah chuan tiang hian a sawi a, Leimin leh Tuilian hian Jammu and Kashmir-ah Ramban district-ah chhiatna rapthlak tak a thlen tih a tarlang a. Sawi tak ang khan nunna chan te leh hliam tuar bakah mi tam tak chhan chuan nih thu kan tarlang tawh a nih kha. Leimin avang pawh hian chenna in tam tak tihchhiatin a awm a, tin chu bakah lirthei tam tak pawh leimin hian a khuh bawk a ni. Hei vang hian Central sorkar chu anmahni tanpui tur leh kawng hrang hranga compensation pe tur pawhin a ngen zui nghal a ni. Lei verh bul lawka lei dawh a chhiat thu a sawi a. Tin, tunah hian mi tam takin buaina leh harsatna an tawh mek thu Chief Minister chuan a tarlang bawk a ni. Aw le kha kha tun dinhmuna Jammu and Kashmir-a Khuarel chhiatna thleng mek rapthlak tak chungchang kan tarlan theih chu a ni a. Engtiang chiin nge nghawng a neih chhoh zel dawn hriat a ni lo va, tun dinhmunah chuan mi pathumin nunnan chana mi zate chu chhanchhuah an nih tawh thu tarlan a ni.